Papui FTH New thlirtute chibai leh vek ule. Hei huan lamah hun vawiin chu a remchang em a ka tia hun tih thawl nan ka va hmang ve dawn a ka ti hei. Chhunhlu te ka lo a tin theirah te thlai eng nge awm tih kha hlawh tur kha an awm dawn a chu chuan lo ho leh dawn a ni. Nia hei thenkhat tan chuan chapo thlak mang in ti mai thei a marawh chu huan thlai hian min ti hlim a nun a ti hlim ve em em a neitu tan chuan mi mah in an chaw ei lai thlan la duh lo mawle ka tia chuvang chuan phur deuh a kan thlai chin te ngei mai keimahni thar ngei mai han tih chhuah hi thenkhat phurna lo pek tak mialin tih thu ah ka phur thar leh a vawiin chu green house ah pawh an lut tur a ngai a kan bean te pawh a en chin a vawiin chu thlai thar ho lakkhawm kha ka thupui a kawl thei thlengin vaiin chuan hei chhunhlu te pawh a awm a a bawk a ni e fangra chhuk thla phawt ang fangra te eng nge awm. Hei fangra lo awm a ni hei hi fangra hi tui ve em em a hei fangra fangra hei thawnthu te pawh kan hmu fo thin a hei hei hi kung a ni a kung a nia zam chin hi bawrhsai be he tia he tih tur a ni vai ho in duh em em a ni fangra te hi tum kuma kan chin ve khan hei fangra te pawh lo rah ve tuar tawh a ni fangra la hmu lo an awm palh takin. Hei no deuh hlek te pawh hi ka lo vek tho kei chu thil han lawh tak ah hi chuanin uar hi nuam a pangra te chang deuh te pawh hi ka ti chu tui ka ti tho. Ka lo seng em pawh ka hre lo a ka lo seng lo em pawh ka hre lo a hei a par pawh a la awm nual a. Umm hetah hian a awm bawk a ni fangra hi ka huan hi a zau lo khawp mai a hi a lo lian tawlh tuk a nih hi fangra thenkhat ho hi chu hei thenkhat chu chang lek lek tawh a ni. A no pawh ka la a, no lo pawh ka la tho. Fangra hi hei ih Bible ah te pawh kan hmu a, umm Fangra hi Bible a kan hmuh nen hian ang lo deuh em aw ka ti a, kan hlut lo riau in ka hria thirtu te lam hian hei zawngṭah ang deuh hisap zawngṭah te pawh ang vel tur a ni. Hei fur behlawi pawh tlem azawng ka la nei a, va la bawk anga ka kal pel tawh hnuah Fangra chu ka hmu leh tlat hel a hi hei. Kal pelh tawh hnu lo la awm a hnuai tanga en hian a chiang zawk a nih hi. Fur be hlawi an tia Mizo hian hei chutney ah te hei chutney kan tih te salad a ning chu tlem a changkang deuh tun hma chuan chutney kan ti mai thin a tangkai ve em em a ni tha ve reng bean te nen hian hei family khat an nih hmel tho mai a anmahni hi hian rul te pawh hi ang a nia rul zawk zui la thut mai la tui miah lo ang mahse maw nuam ve em em a ni thlai han thlai thar han lak te hi nuam a mahni thlai thar ngei maw mi thlai thar lak pawh hi nuam tho mi thlai thar lak pawh hi nuam tho neitu te an phal chuan maipawl te pawh hi ka ching ve a maipawl hi ka van nei thei lo khawp mai a. Hman kum ri mai pawl hi ka ching tawh a, vawi hnih deuh chiah ka la thar a, tun tum hi mai pawl hi mai pawl te pawh hi en ka duh a, hei ka kal khat a huan hi tun hnai chu kan Zephyr drama avang hian kal khat a chuvang chuan kal khat deuh pawh hian an kal hi chuan a rah ngai lo la rah a nuam ve deuh nia vur behlawi te hi chu kan te tui ka ti a tin sa nen te hian thlak ila sa ringawt te hi ei ila tui lutuk a ni. Chutiang chuan tui em em a ni. Hei bawrhsai be he, bawrhsai be hi tha em em a, enge kan tih chuanin an sawi thin a mithiam ten insulin a siam avang hian hei sugar kei pawh hi sugar neihna chance ka nei sang tawh a, sugar ka ka sugar ve deuh thuak thuak a diabetic tlemin ka nei ve deuh a, bawrhsai be ka ei nasa ka control tha em em a ni bawrhsai be atang hian insulin a pai tam avangin tiang hi te hian chawi dawnah pali panga sawm dawn te ka ei thin. Sa nena thlak pawlh chi vak lo bawrhsai bei chu mai pawl hi ka kal hmasak khan tlem te ṭiak a e ka mitah tho mit chei lut het tho mit chei he tho mit va chei ta che ka mitah tak a rawn lut thut a. Tho mit chei hi ninawm ngawt mai. Tho mit chei, tho mit va chei rawh tih mai tur a ni. Hmm. Fangra te pawh hi kal pahin a lo bawk a, nakinah ka thlai loh ho hi bag ah eng lova ka dah khawm anga ka bun dawn ni. Hei thingfawng hma pawh hi hmun hi kan la tifai leh hman lo a, a lian tawh a ni ka thingfawng hma phun hi. Hei inrulpui lut duh e khei thleng phei chu hei rah der a nia. Lei tha tih chu tha, mahse hei hmun ka la tifai leh lo a, a rah dawn der a ni, tha ve tlat. Ka sawi fo ang khan fur behlawi hi duh chuan sa nen te pawh thlak pawlh thei a, tin bang awngah pawh thlak theih tui em em a ni. Fangra hmun, Fangra hmun United a enge Bible ah te pawh kan hmu ka tih tawh kha, Fangraiin. Israel fate hnam sawm leh hnam hnih te kha fangraiin Pathianin chawm ve tlat mai a ni. Fangrai tha em em a ni. Hawla kawl thei te pawh hi kan lo te kan lo teh ang. Kawl thei te pawh ka nei ve nual nia. Tui ve dawn tho hi a. Hei pawh a hmin ve deuh. Hmin deuh te awm thlum bawk Kawlthei Kawlthei United nakinah Kawlthei hi theih tawpin ka lo chhim teh ang ka thil ka thlai loh hmasak nen khan indelh che ang tih ka hlau a hranin ka zu lo leh mai ang Kawlthei hi chu Kawlthei loh hnatlang ka nei leh dawn a ni hei kuhva a lo awm ve leh tlat mai. Hei kuhva hi hmana ka phun ania thang mawl lutuk lei tha kan pe lo maw thang mawl lutuk hei kuhva tih avanga kuhva kung ani hei kuhva a tui lo lutuk chi nei nena ei eh hei pawh bepui kung bepui kung kha ka nun alo hei ka nu tu ania. Par tawh a ni, mipui kan lo leh tep bawk a nih hi. Mipui buk hi Pu Roluah fiamthu ah pawh an tia, mipui buk kha phung emaw ti a an tia, phung kha mipui buk emaw tia beng hrep an tih kha kha tih kha a ni hei mipui buk, buk em em duh a ni tih hian mahse a rah lai te nia thenkhat hi chu helai hian ele le lo awm e le le aw mai pawl lo daih teh ang hei hi chu a tawh tawk tawh viau mai pawl he te awm a mai te pawh awm a ele heta pawh awm e mai pawl mai pawl pawh kan thar ta ka la dawn chiang lutuk ui hei tun hmai mizo in ti thin a mai pawl chu mai pawl pu chu beng a var duh an ti a ni ten an pu thin a ni mai pawl kha tichuan pu an beng a var em em thin an ti a ni mai pawl var em aw mai pawl pu chu beng a var a tha mai pawl pu chuan beng a var duh i hile mai pawl lian lo awm leh ta helai hianin englo kha ka ti nual a he dawnfawh lian chi watermelon lian chi kha ka dah a marawh chu Fuh lo tlat mai a, a tawih a an tia ka chhung ten an phur min phur pui zawng a ni lo nia. Umm hei mai pawl beng ka beng ding lam mi var ah tunah beng varna an lo pu ang mai pawl pu chu mai pawl pu hrim hrim chuan beng a var duh em tia kan pu ve leng aw phei leh ila mi pawl ka pu a beng a var dawn ni. I beng va var ve in lo ti ange mai pawl ka put vang green house ah ka lut duh a tlai hmain eng teh ual chu kan thawk kaw lo a ti hian i kal a mahni thlai thar an hawn ve leh tlat zel chapo theih khawp mai mai pawl hi tui hria te tha em em a ni pu vanan min rawn kawm se ka tia. Mai pawl hi hei tui hri kan tih ah te kaw tha lo nasa tih ah te mai pawl her her dip riat sawm a tui in te hi a thal tuk a ni. Chau deuh tawh pawn pek in vekhat phei chu pitar pakhat hi kaw tha lo in a awm a tui hri a mawng a put reng tawh an tia mai pawl hi an pe a a tlan chhuak tur a inven chhawk tawp an ti. Chu khawp chuan hrisel a mai pawl hi maw. Chuvangin hei chu an American mai pawlin Aizawl a ni. An dah hril a, bean hi ka thar ve tan nual a, chuvangin a fai tak tak theih loh. Bean hi ka thar ve tan nual a, bean hi kan en leng a, le Mister Bean Mister Bean House awm leh ta lo nghal pup pup mai ang Mister Bean a Bean a hei ran nungin a bei ve nual mai heu Bean hmunah hian ghost hunting te pawh a tih chi dawn a ni chun chu Bean hian ghost hunter nih te min pui thei ang a. A hrisel ang chu le hei hi bin hi maw a englo lutuk thianghlim lutuk hei hei no no tha em em a ni hei cameraman pawh phu zuk mai lo a sabin a rah tha mang lo hle mai lai chu. Fai ta kuar mai. Hui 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 hui. Hale. Hei. Thar tam lo khop mai pahnih che. A kai ka thak ta sel to ka vain chu. Vai mi te in ka lukar mi lu lak lo a huana ka kal kha. Fu lo lak lo tlat. A tha ve hrim hrim. Ka ti pawh han pui ka ti vak chuang lo. Ei ena ka mai pawl hi min ti buai zo vek vain chu. Mai pawl hi mai pawl sweet te hi a tha em em a ni. Mai pawl lian a te pawh Mizo ah te pawn awm a ni. Chu in lo hre ve dawn nia. Bazar ah chuan lei la te to ve tho nia. Tlat mai na. No ve tlat mai. Tha ve tlat mai. Kawl thei lovin kan lut leh ang, hei ka huan leh lam zawk a nia, thim tawh khawp mai. Ghost hunting kan ti nghal dawn a ni. He khei hi zawng tah te pawh a bilh lawk tan ve tlat. Ngaw a ni ringawt a ni. Ramhnuai tak tak a ni tawh a ni. Awm in lo awm em? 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 Kawl thei kan lo dawn. Hei her awt awm tawh lo. Kawl thei chu lamah awm lo va, vei vei lamah awm a. Hei eng nge a engmah a ni lo. Hrui zam chi nia hei hian tlai thlai thar tur vei tam tak a lo ti buai tawh a. Sa thlum hmak mai dawn a ni. Hei mai mai. Kawl chaw thei hai ni hei hi natna hrikin a bawm tlat mai a pawi tak tak a ni. ICU ah kan dah theih tingin a awm tawh lo. Zawng tah lam hi rah lo e rah e le rah e le Christmas dawn chu ui tha mai mai ang chu nuam thei nuam thei em kawl thei kan lo leh pup pup ang hemi ho rah hi ka en duh hrim hrim a hei hi rah lo tiraw a rah miah lo hei chu hei hi rah a. Rah tang emaw chu le. E ka lu te rawn khawng fawk fawk alawm. Kawl thei chuan. Kawl thei lo pawp pawp tawh mai. A lian tha tha ka lo a. Kawl thei hi maw lo nual tawh nia. Chu chu a inti nula ve ringawt mai hi tui lo ang. Awle nikinah ka thlai thar loh ho nen hmun khatah ka rawn lang lo dawn a hei camera nen a tih chuan engmah hna hi thawh tak tak thei lo a. Hei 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 ha hei ha hei ha ah ah. Le a kawl thei e hahthlak vel tuk hei heti zat hi hei thenkhat phei chu pawr ve em em a ni hei ka lu tiat a ni thei dawn a ni tarmit power lian deuh en chuan lu tiat a ni thei daih dawn a ni lian ve khawp mai kawl thei hmun a rit ve nek helai hian dang e ka thlai thar te thla ka lak pui ang. Mi pawn KFC an lak pui tho he ni ho ni hei ai ui a lum ve reng tho a nuam lutuk a mahse ka inhiat chiang tawh lo ni e tho si lo kha ka lo inkap lawk si lo hei ka incheina chungchang hi ka thianpa eng ati nge camouflage te hi hak tup thin a tia thingtlang hnathawk mite chuan an hre vek ang a rul te eng emaw seh thei chi tam tak a awm a ha han heng ho hi seh tlang zo lo chuk tlang zawh loh avangin tiang camouflage chi ho hi a puan chha avangin ramah chuan kan englo a chuan mawza te ti hian ka pawt chho tap ka dawih zep a kei chu rul chuk tlang zawh loh turin ti hian ka ti thin. Chuan pheikhawk pawh hi hei kawng sirah bazar ah zathum sawmnga te ania tha em em a, a tir chuan sneakers ka bun thin a, hnathawh tak tak dawn chuan a lo theih miah lo a, hetiang chi khawchhak lam siam te khatiang te khan nei thin a ni. Awle vawiin hian ka thlai thenkhat te nen rawn lang a, Mapui FTH new thlir tu te lo lawm in lo min lo hlimpui ka ring a, kawl thei te hi tunlaiah chuanin a tray te. Tray dangin rawn phur leh dawn a kan nauten tihian tray hi rawn ti chhuak a ni heng kawng sirah ka thutpui dawn a inrini ah kg eng zeng nge aw ka ti ang rilru hi a inbual a eng motor nge ka leng aw ka ti a mi ka hralh zawh hunah hian nuam ve em em a ni kha kha kut hnathawk thin te thlai nei te huan nei te a hlutna niin ka hre thin a hei a rah an chhuah te tiang hian a tui leh tui loh te ai mai hian an lo rah te min ti hlim em em a chumi piah lamah hian bazar a kan hmuh ang chi te ti hian kan han thar ve a kan nei ve ta thil tam tak fur behlawi te fangra te pawh nen chu maw ti hian kan han tia vawikhat keini phei te chu keini phei chu tianga huan siam thiam leh engemaw thiam kan ni lo amaherawhchu ti hian. Tianga kan han tihna zarah te hian thenkhat message an rawn thawn atang khan ka phur zual a, anmahni pawh lo phur em em a, huan thlai siam te nuam kan tih ve phah tih thleng khan an rawn ti a, i lo phur tih kan hria te nia phur awm a, a hlim awm a nuna ti hlim em em a ni tih kha an sawi leh a ni dangah hei tunah hian vawiin tlaiah hian hemi zawh chiah hian tomato kui ka tum a green house ah. Chu chu tomato kan kui anga chu chu kan rawn ti lang leh dawn ni. A rah hunah December ni 24 hnih nga hnih riat tih bawr velah chuanin kan tluan chuan chute chuan thar hman tur a en ngai a thla hnih leh chanve bawr velah an tluan chuan tomato hi rah chho ve a a lawh chho thei a thla thumah te a nia thenkhatah chuan vawh lutuk khan thawkhat lai kha thla thum dawnah kan thar a tunah chuan thla hnih leh tlemah te lum lai chuan kan thar ve a. Chuan thlai dang ho thenkhat an tam tih te chu a thar hma a, mahse heng ho hi eng nge niang a theh hun te eng emaw te thlawh peih te ngai ve thung a, green house hi chu keini ang hnathawk thiam lutuk lo tan te a awlsam ang reng khawp mai, he kan sawi ve dawn nih chu awle lo hlimpui ka ring e ka lawm e.